Umm awle thirtute zavaiin chibai ka lo buk leh vek cheu a hei tukin chu lo min belh leh nasa hle mai a kan kawng te khu helai chin kawng an siamna chin bak khu thlang lampang pawh khu a lo min thla leh vek a khu kawng khu maw helai khu thir ban te pawh thir ban thlang lampang khu khu lo tla thla leh vek a kawng khu a va buaithlak ve awt ru hma a lei min lo lai kawng min lo lai kha nia lo bal leh huang tawh mai a khu. Kawng a lawi kan nei tawh lo kawng chung chu a va buaithlak em aw khu lei khutah thingkung te kha la ui helaia ding ve tang tang te kha a filh thla ta vek mai a nih hi heta tang khan kan la leng a a chiang deuh ang aw umm heta tang hian a chiang deuh ang hei helai kawng hma a kau tuam helai kha la ui awmna thir ban inkhai vui awmna kha ania khu la ui kung kha. Lam khuang kung kha khut a khu hmuh em khut a khu a hma inkhai tui kha khut a khu chhuk thla ta daih a lam khuang la ui kha maw chuan hei heta tang hian hei helai te pawh hi a la kau tem tuam a khu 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 la min thla zel dawn a ni hei hek hei kawng a lawi hi kan neih dawn lo khulai thlang khuan a kak thla vek hei kawng hi maw tikhan a kak lai piang kha a tla thla zel bawk si a. A va mang an thlak em aw turu hei kawng khi lai mi kha nia hmin hmasa kha chu hei khi lai kha a ni ta a chuan hei tian a tla thla zel ta kawng a min belh zel nih chu hei ti hian kawngpui a rawn effect zel bawk si a lei min khan a buaithlak hle mai. Tih ngaihna pawh hi a awm lo tunah hrih hi chuan ruah a rawn sur zel bawk si a hei ti hian a minna lai khi kawng hi tian a khuar duk a maw khi thir ban inkhai vui pawh kha tlu thla ruah tawh a chuan he then thir ban pakhat pawh khutah thleng a khu tla thla vek tawh a hmaa kawng sira lo awm ve tang tang ho kha ah khu lo ui te pawh a inpawt ding zo ta lo khutah khu. Mu thla ruah mai khawngaihthlak ania khu in ham tang ve tang tang a mahni kha chuan helai ah hian kha a zung te pawh thla kan lak lak ang kha maw hei helai hi la ui awm na kha a ni ta a chuan hei a zung te pawh khu kalsan nual mai a hei khut a khu chhuk thla ruah mai anih chu a khawngaihthlak hle mai aw tikhan kan kawng tha kan chan chho zel a hei tian tihian aw in hrethiam em. Kawng a min belh leh tihna anih chu theirat kawng chungah khan a hma a ih min lo lai kha tihian min thla zel a hetah pawh min thla tur a la awm leh zel a hei tihian chu chu ni kan tun dinhmun chu maw tikhuan nimin nizan hmasa khanin a zaipawl member pakhat zinga mi car kha min hnawl dawn mawni ka ti tawh a tia ah a lo chhilh tep a ni awm e chuan hlau deuhin a rawn tlan chho kawng chung lamah kan inkawtah khan motor kha a rawn park ringawt mai a. Tiang vel chu a ni a, chuvang chuan ruah sur lai tlan hi chu a him lo khawp mai a ni tih kha kan han sawi nawn leh a nih chu lei hi a tawlh thut thut mai bawk si a tih ngaihna tak pawh a awm lo e ah khawtlang hruaite te tan pawh tih ngaihna a awm lo a lu a ti hai khawp mai kan kawng hian vawiin atan chu zawng chu kan rawn update theih chu a ni vawiin hi June ni sawm a ni a thawh leh ni maw zing dar sarih a ni e. Khati zawng kha helai lei min kan update theih chu a ni hei helai hian la khi thla ruak a kawng la bal lo lai kan tih pawh hi e khai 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 eee hei khi vek an hmu em khu khu vek e e e khi thui lutuk a nih chu khu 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 khi chho vek a hei helai chho hi helai chho hi maw khu hei helai chho hi khi chho vek a. Khi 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 tah tuna bal lo lai pawh hi a la bal leh vek dawn hei chiang reng kau kau zau telh telh a tikhian a khi thla zel anih chu kan kawng te a va han ui awmin a va han rilru nat thlak em turu khuarel chhiatna tuma dan theih ni bawk si lo tih ngaihna a awm lo awle khati zawng kha ni rawh se inthlirtu te in zavaiin bye bye u.